Awle, tuinung lui min thlirtute zawng zawng leh min lo ngaithlatute zawng zawng a rawn kan bawl tho leh Lal Isua Krista hmingin chibai ka han buk leh a che u. Tun tumah hian subject pawimawh tak mai ka sawi dawn a, keiman ka mamawh ang chiahin nang pawn i mamawh ngei ka beisei a, tawngtaina nen tih tak zet hi inbuatsaihin i lo ngaihthlak phawt chuan Pathianin a rawn khawih nawn nge nge ang che tih ka beisei a ni. A hmasain kan innghahna tur Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Rawmbung riat chang 26 leh lo chhiar ang u. Chutiang bawkin thlarau chuan kan chak lohna te a pui thin a. Engtia tawngtai tur nge tih kan hre si lova, nimahsela thlarau chuan rum sawi hleih thei lovin min tawngtai sak thin. Tin, Pathian duhzawng ang zelin mi thianghlimte chu a tawngtai sak thin avangin rilru te chu entu chuan thlarau duhzawng chu a hre thin a ni. Hebrai khua mite hnena lehkhathawn bung sawm, chang 25 i lo chhiar leh ang u. Thenkhat tih dan anga kan inkhawm te bansan lovin infuih tawn zawk ang u. Ni chu a lo hnai telh telh a inhriatin infuih tawn nasa leh zual sauh rawh u. Lalpan a thu kan chhiar tak te a tharin kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Kristian te zingah hian a chang chuan lang thei lamah engmah Pathian dan te, Kohhran dan te bawhchhiat nei si lo hian Sual lian tak tak ka tih ka hre si lo. Mahse ka hul em em a, ka ro em em mai a. Tawngtai ka peih lo va, Bible chhiar pawh ka peih lo va, tin inkhawm te pawh hi ka ning hluah hluah. Kan han inkhawm a, kan hul em em a, kan ro em em a, chutih lai karah Thuhriltu ro em em in thu an sawi zui leh nghal a, a ninawm lutuk. Ka nun hi tunlai chu ka ro ngawih ngawih, ka hul ngawih ngawih a ni. Kan tih chang hi a awm thin a ni. Vawinia kan sawi duh chu hetianga kan awm hi Pathian fa dik tak kan nihna fiahna tha tak a ni zawk a ni tih kan sawi duh a. Tam tak chuan ka piang thar ta lo aniang, ka piang thar ka tih te kha dawt mai aniang tiin kan pian thar tawhna te kan ringhlel rum rum thin a ni. Mahse unaute vawiina kan sawi duh chu hetianga i nunah ro chang, nguai chang, chauh chang, hul ngawih ngawih chang i neih hi Pathian mi dik tak i nihna chhinchhiahna pakhat a ni zawk a ni. Pangpar lem, artificial flowers, kan tih hi a chuai ngai lo va, a vuai ve ngai lo a ni. Engvangin maw? A lem a nia, nunna a neih loh vang a ni. Pangpar tak chu nunna nei a nih avangin vuai chang a awm a, a chuai thin a. Tichuan, chawm that loh phei chuanin a thang duh lo em em a, thang duang lo em em a ni. Engvangin maw nunna nei a ni. Chu mai ni lovin pangpar dik tak artificial pangpar ni lo chu rim a nei thin a. Mahse, artificial pangpar, pangpar lem chuan rim a nei ve lo va, engmah in an bawm duh lo va. Khuai leh tho si tho tak ngial pawh an fu duh lo engvang nge rim a neih loh vang a ni. Tin, a chuai ve ngai lo va, rim a nei lo va, tho leh rannung ten engtin mahin an bawm duh lo va. Chu chu engvang nge? A lem a nih vang a ni, nunna nei lo a nih avang a ni. Mahse pangpar tak chu nunna nei a nih avangin chawm that loh chuan a chuai thin a, a vuai thin a ni. Tin, rim a neih avangin thosi te leh rannung ten an bawm thin a ni. Chuvangin vawinia hian ringtu dik tak ni si a, i chava, i rova, i nguai a, tawngtai tak ngial pawi peih lo a nih chuan i hriat tur chu nunna i lo nei tawh vang a ni zawk a ni. I pian thar loh vang a ni lova, i pian tharna kha ringhlel suh. Nunna i lo nei tawh zawk vang a ni a, piang thar te awm dan a ni zawk mah a ni tih hi vawinia hian a hmasain ka sawi duh a ni. Chuvangin tam tak chuan hetianga ro ngawih ngawih leh hul em em a awm a, tawngtai tur pawh cham tur pawh hre lo, a ngai ngai bak cham tur ka hre si lo. Ka tawngtai hian ceiling pawh thleng lo a niang. Hetiang chung chung a tawngtai a, hetiang chung chung inkhawm ai chuan tawngtai loh, inkhawm loh mai a tha zawk e, awmzia pakhat mah awm chuang lo tiin an beidawng thin a ni. Mahse unau duh tak deuh vawiin a kan sawi duh chu kan tawngtaina hi a duah hluah vanga chhan a ni chuang lo va. Kan tawngtai thui em vanga chhan kan ni chuang bawk lo va. Kan tawngtai thiam em vanga chhan pawh kan ni bawk hek lo va ni. Tawngtai thiam leh tawngtai duah chu mihring lam chan atanga lo ngaihthlakna atang chauh a ni. A dik tak chuanin kan tawngtaina chhan a nih chhan hi kan tawngtai duah, kan tawngtai nun leh nun lo a innghat lo va. Duhna tak tak thinlung nen bahlah leh buai nuai pawn tawngtai rawh. Pathianin engkim a hria. Tin a chhangtu chu Pathian i ni a, Pathian duh ang zelin chhan kan ni zawk a ni. Keimahni lam tawngtai nun leh tawngtai duah vang lampang ni lovin a chhangtu duh ang zela chhan kan ni zawk a ni tih hi vawiinah hian kan hriat a pawimawh tak zet zet a ni. Tirhkoh Paula chuan tuna kan chhiar tak ang khan kan chak lohna te thlarau chuan a pui thin a, engtia tawngtai tur nge kan hriat loh lai pawhin thlarau chuan rum sawi hleih theih loin min tawngtai sak thin a ti. Lo bahlah nuai pawh ni la, lo tawngtai thiam lo deuh pawh ni la, Thlarau Thianghlim chuan min lo sawi sak thin, min lo tawngtai sak thin a, Pa hnenah min lo siam rem sak thin a nih chu a van ropui em? A van ropui em? Chuti ni lova tawngtai duah thiam leh tawngtai thui thiam te, tawngtai nalh thiam, tawngtai rei thiam te chauh chhan an nih dawn chuan tawng thei lo te tawngtai na te chhan an ni ngai dawn lo em ni? A nih lo leh Bahlah nuai tawngtai thin dang aw ho te tan hian Pathian hian an tawngtai a chhang ngai dawn lo tihna em ni? Chutiang chu a dik thei lo a ni. Chuvangin thiam lo tak chung pawhin hul chung chung pawhin tawngtai zel rawh. I tawngtaina kha Thlarau Thianghlim chuan rum sawi hlei theiloin Pa hnenah a lo dil sak che a. Engtia tawngtai tur nge pawh i hriat loh lai pawh khan thlarau chuan rum sawi hlei thei loin a lo tawngtai sak zawk che a ni. A lo sawi fel sak diam thin zawk che a. Dil tur pawh hrem ang lo khawpa i hul lai pawh khan thlarau thianghlim chuan rum sawi hlei thei loin a lo tawngtai sak thin che a ni. A dik tak chuan keini mihringte hriatna hi a beitham em em a, a limit em em a. Dil tur dik tak pawh kan hre lo a, dil lo tur te kan dil a, dil tur te kan dil lo va. Mahse thlarau chuan dil tur dik tak kan hriat loh lai pawn min lo dil sak thin, rum sawi hleih theih loin min lo dil sak thin a. Tin, dil loh tur te kan lo dil palh leh pawhin Pa hnenah fel takin min sawi sak thin a ni. Lal Isua Krista chauh ni lovin Thlarau Thianghlim ngei pawh chuan nitin Pa hnenah rum sawi hlei theih loin min tawngtai sak thin tih han hriat hi a thlamuan thlak em em mai a ni. Unaute u, zanah kan mua dik tak chuan Lalpa naktuk zingah ka mit ka men theih nan Lalpa naktuk zingah ka zun ka zun theih nan naktuk zingah ka daikal theih nan tia tawngtai ngat ngat hi chu kan tam lo viau ang. Nachang kan hre lo, a turah kan ngai tawp thin. Mahse unau te u, thlarau chuan nachang kan hriat lo leh cham hmaih zawng zawng te, cham nachang kan hriat lo te, dil nachang kan hriat lo te, dil tur dik lo tak kan dil chang te pawh hian min lo sawi rem sak thin a. Chuvanga vawinia. Zing kan tho a, kan dil miah loh malsawmna kan lo zung per per thin te. Nuam tak mai ekin a kan han dai kal thin te. Zing kan han tho a, that deuh mai a, kan han meng thei te hi i dil vang a ni lo. I dil thiam vang a ni lo. Thlarau chuan dil tur nia i hriat loh pawh kha a lo dil sak che a, min lo dil sak avangin dam takin zingah pangngai takin kan tho leh mai thin a lo ni. Heng zawng zawng hi Thlarauin rum sawi hlei thei lova min lo dil sak vang a ni. A dik tak chuan unaute u, zan kan mu a, mi tam takin chu maw zinga tho leh tlak lo khawp a misual kan ni. Zinga tho leh tlak lo khawpa sual bawlhhlawh a khat ngaihtuahna thil tih tawngkam kawng tinrenga sual a khat kan ni. Mahse Thlarau Thianghlim chuan sual chung chung pawhin, tling lo chung chung pawhin, bawlhhlawh chung chung pawhin Pa hnenah rum sawi hlei thei loin min tawngtai sak a ti. Hei a ropui ka ti. Tawngtai sak hi a ni lo. Rum sawi hlei theih lovin ka Pa Lal Isua Krista min tawngtai sak ang chiah khan Thlarau Thianghlim pawh hian nasa takin min lo tawngtai sak thin avangin vawiin ni la thleng tawk tawk hi kan ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Chuvangin min tawngtai saktu Thlarau Thianghlim leh Pa hnena min sawipuitu Lal Isua Krista kan tana awm chhung chuan thiam lo chung chung pawhin hul chung chung pawhin tawngtai zel rawh. Kan buaina leh harsatna hi Isua hnena i thlen zel ang u. Unaute vawinia ka sawi duh chu Kristian sakhuan hei maw emotion ringawt ta innghat a ni lem lo. Hlim chang chu tam mah se hlimna ringawt a innghat a ni lo va, a thu ang zela kan awmna hi Kristian kan nihna zawk a ni a, malsawm dawnna zawk a ni. Emotion ringawt ah ka innghat thei lo. Feeling ringawt ah ka innghat thei lo. Tunlaiah tam takin Liberal theologian kan ti, a nih loh leh Neo Orthodoxy kan ti a. Heng ho ngaihdan chuanin he Bible hi a inziak ngau ngau a hang a in a inziak hemi award a hi thawk khum a ni lo. Maw? Bible chu lo inziak mah se Pathian thu a ni nghal mai lo. Keima lama a thawh hma chuan engang pawn inziak sela hei ai chuan keima lama thawk kha ka pawm zawk an ti thin. Bible ah hei thu dik zawk a sin tin an chhiar ngat ngat mai la, aw a dik mai thei e mahse keima lama thawk tlat lo an ti. A Bible inziak aiin anmahni lama thawk a kha engemaw feeling awm a kha, emotion awm a kha an ring zawk thin a ni. Chu chu tunlaia liberal theologian te sawi dan leh neo orthodoxy te pawm dan a ni a, a hlauhawm em em mai a ni. Bible chu ka chhiar anga, chumi ka chhiar Bible chang chuan keimah a thawh chauhin khalai kha Pathian thu a ni. A pawnga takin Bible Pathian thu a ni nghal lo. Pathian thu a ni thei an ti a ni maw? A pawnga takin Pathian thu a ni nghal lo va, mahse ka chhiar anga a eng chang ber maw keimah a rawn khawih zar chuan kha chiah kha Pathian thu a ni. A pum hian Pathian thu a ni nghal lem lo. Khawi maw lai awm in khawih tu awm khan Pathian thu a ni cho a ni an ti tlat mai ni. Chuvan Bible hi Pathian thu tih an pawm tawh lo a ni. Chung ho te chu enge a inngahna feeling, experience ah, feeling ah, emotion ah a innghat a ni. Mahse keini Christian dik tak, Protestant Christian dik tak te chuan chu chu ka inngahna a ni lo va, Bible, Bible tih ziak ka nei tih ka inngahna a ni a. Chuvang chuan unaute u, i tawngtai kha hul hle mah se, ro hle mah se, i ro leh ro lo ah ni loin Pathian thu ang zel a i tih ah khan malsawmna a awm a, chu zawk chuan i tih kan hriat a pawimawh em em a ni. A dik tak chuan maw kan pu Abrahama pawh kha A fapa a hlan dawn a, a inthawi dawn a, a tawngtai lai khan maw a hul teh asin, a ro ve ngawih ngawih asin. A thu ah a che innghat lo sela chuan maw a feeling ah, a emotion ah kha innghat vaih sela chuan khami zan khanin Isaka kha hlan miah lovang. Hlan a chak lo lutuk, a phur lo lutuk. A han chhuak a. Chung lama arsi te han thlir a. Kum 50 vel liam ta khan Pathian chuan en teh, chung arsi khi chhiar seng em? Le vaivut hi chhiar seng em? Chung arsi zat leh le vaivut zat hi an la niang i thlah te a tih lai kha hre chhuak a. Chutianga chunga arsi zat leh le vaivut zat chu a thlah te nih dawn chuan engtinge thutiam fai saka chu a chhun hlum thei ang le? Zaina min betu hi Pathian ka biak thin a kha a ni ta lo ni le a ti a, a ringhlel rum rum a, a rinna kha sawi nginin a awm a ni unaute u. A fapa meuh han hlan kha chu a chak lo hle mai, a phur lo ngawih ngawih a, a ro ngawih ngawih, a hul ngawih ngawih a ni. Keimah thawktu awm lo em mai zan ina ka hriat thu hi chu ka zawm lo mai ang ti ta se rinna kan pa tih a ni miah dawn lo a ni. Ka hul e mai, keimah lamah thawk lo tlat ti ta sela rinna kan pa tih a ni thei dawn lo a ni. Amah lamah thawk emaw thawk lo emaw, a hul emaw hul lo emaw, Pathian thu ang zel khan Abraham, Abraham, i fapa, i hmangaih tak Isaka ngei kha hruai la. Moria ramah chuan kal la, halral thil hlanah hmun pakhat kal a hrilh tur che chuan hlan rawh a ti kha. Pathian thu a ni, a phur emaw phur lo maw a ti chiah khan malsawmna a awm a, a dai chiah khan malsawmna a awm a, a tawpah chuan rinna kan pa tih a lo ni ta. Hallelujah! A van ropui em! Chuvang unaute u Kristian sakhuana hi emotion ringawt a innghat a ni bik lova, emotion chu a tha e, hlim te pawh a tha, mahse kan hlim reng bik lo. Thlarau mi in tih te pawh ngui chang chak lo chang hul chang a tam mai. Kha keimahni feeling ringawt ah khan in nghat ta ila. Vawiin nia kan nihna ni lo tur tam tak kan awm a ni. Mahse kan emotion ah ka in nghat thei lo a, Bible in a ti miau si a. Har mahse Pathian thu a ni miau si a kan tihna zel ah khan Malsawmna awm a, hnehna chu awm a ni unaute u, chu chu kan hriat a pawimawh hle mai. Lal Isua Krista ngei pawh kha a dik tak chuan unaute u, Kraws-a inhlan kha a phur lo teh asin. Kha inhlan dawn zan te khan maw, an man dawn zan te khan maw, a ro ve ngawih ngawih ni tunlai tawng chuan sawi tel a, a hul ve em em mai ni. A chak lo a huphurh em em mai a, amah khan thawktu a awm lo, feeling lamah, emotion lamah thawktu engmah a awm lo a ni. Kraws a inkhen beh tir kha pumpelh theih ni se ti ngawih ngawih asin. Gethsemane huan a han tawngtai te kha maw a hul ve em em mai a, a ngai ngai bak cham tur a hre lo. Chutih lai kar a pa lah chu reh vung vung mai a. A tawngtai khan ceiling pawh thleng ta lo maw ni le a ti a mang ang a nih kha. Vawi khat mai lo, vawi thum ngawt mai a ngai chiah chiah chham a ni. A hul lutuk, a ro lutuk unau te dik tak chuan tunlai tawng chuan sawi dawn ta ila. A tawpah phei chuan a beidawng lutuk chhangtu awm si lo chu engtin nge tih kha. Thisen ang maina thlan chu a rawn far chhuak ta a nih kha. Thisen ang hial a far chhuak thei thlan maw? Thisen in a rawn far chhuak a, khatiang ang em kha kan la tawng hlein em keini chuan. Kan hul lutuk vanga, kan ro lutuk vanga thisen hial a far chhuak khawp min hi tawngtai tawh em? Lal Isua chu khami zan khan khatiang khawp khan a hul asin. Kan tor tur hi lo hre tlang vek a, ringtute kal tur a lo tem sa vek, hul hun kan nei anga, ro hun kan nei anga. Ka tawngtaina min chhang ta lo mawle, Pathian hi khawiah nge a awm? Mahni min be thin tu kha khawiah nge a awm? Tih hun te kan nei dawn tih a lo hre tlang vek a, amah ngei a lo tuar a ni. Sidar thing ang mai a thlemna karah pawh nghet taka ding thin a kha, kha mi zan khan sawi hnin a ni ve ta tlat mai Isua Krista kha a rinna kha. Setana la chuan hetia inhlan avang hian engmah i tan sawtna a awm lo, an la phatsan leh vek dawn che a, awmzia awm lo tiin a lo thlem vel a. A ro ve ngawih ngawih a ni. Mahse, a tawpa inhlan a ka, Ka pa, i thu ang zel ni rawh se, a ti. Hallelujah! Khatah chiah ka hnenah a awm a ni. A ro emaw, a hul emaw lampang ni lovin, ama lamah a lang lamah a innghat lova, I thu ang zel ni rawh se, a ti. I thu a ni miau si a. Mihringte tan nan chuan thisen chuan baptisma ka chang mai ang tiin duhthlanna a siam a ni. Hei a pawimawh em em a ni. Chuvang unaute vawiin hian kan tawngtaina te chawp leh chila chhan a nih vek lo avang hian Pathian hi a awm ta lo tihna a ni lova, min chhang dawn lo tihna pawh a ni lova, min theihnghilh ta tihna pawh a ni hek lova ni. Pathian hi tlai lek lek ang mahse a tlai ngai lo. A tlai lek lek a tlai lutuk ngai lo. Kan tana thil tha a hria a. Chumi atan chuan chel kan mamawh a. Tawngtai fan fan kan mamawh a, ngah fan fan kan mamawh a. Chumi atan chuan a ni, hul hun te a lo awm ni, ro hun te a lo awm ni, unau te u. Ka sawi fo thin, ka sawi leh ang, Chinese bamboo an tih hi. Chinese rua kan ti dawn nge mau kan ti zawk dawn. An han ching tan a, Chinese bamboo kan tih chu a tiak chhuak mai lo. Nitin tuin pe a, nitin tak meuh meuh kum khat lai tuin pe a, engmah pawn lamah a la lang chhuak lo. Kum hnih an pek pawn engmah la lang chhuak lo, kum thum an pek pawh khan engmah kha la lang chhuak lo nih chu. A beidawn thlak awm tir aw. Nitin tui an pe a, a chi hi a thi tawh aniang, a ro vek tawh aniang, engmah la lang lo tia beidawn a awl em em in rinawm a ni. Mahse, kum li hnuah chiah chi an tuah chu a lo to chhuak ta a. Tichuan a to chhuah vek vek chuan a thang chak leh lutuk a, chuvain hmuh theih loh lamah a rukin zung a lo kaih kha niin nitin tuian pek khan zung a lo kaih tir zel a, a lo chhuah vek vek chuan a sei dawn a sang dawn lutuk a, khami chelh zo tur kha chuan a zung lamah nghet tak a awm a lo ngai a. Nitinin hriat loh lamah khutah a thuk zawngin zung a lo kaih zel kha a lo ni a. Nitin tui leiin an pek kha kum li hnuah chiah lo tiak chuan a lo tiak chhuah vek vek chuan thla hnih thla thumah fit 80 a ni thei an ti. A tawpah fit za thleng te a sang thei nih chu. Chutiang khawpa sang rua leh mau chu a zunga inkaihnghelh lo chuan a tlu mai dawn a. A thi leh rang dawn lutuk a ni. A tlukpui dawn a ni. Mahse, a tlukpui mai loh nan a zung lamah nitin tui an pek kum le chung khan a lo inphun nghet a, a lo insawh nghet a ni. Tichuan, engang sang pawh ni se tlukpui lovin a chelh ding zo a ni a zung chuan. Hetiang chen nitin kan tawngtai a, kan mang ang a, chhanna awm lo. Lang thei lamah engmah hmuh tur awm lo kan ti a, kan tawngtai tam zawh pawh leh beidawn thlak tial tial. Kan dam lohna chungchangah te, kan fate chungchangah, kan pasalte chungchangah, kan hna chungchangah kan tawngtai, kan tawngtai, kan tawngtai a, mahse chhanna mai a awm lo. A rei tial tial a, beidawn thlak tial tial a, a hla tial tial ni hian a lang a, tiraw aw. Chu chu nang pawn experience tawh ang a, keini pawn, kei pawn ka experience mek a ni tunah hian. A hla tial tial ni hian a lang a. Mahse unau te kan beidawng ngai tur ni lo engvang nge? Nakinah Lalpan min chhan hunah a ropui dawn lutuk a. Chumi chu kan phur zawh theih nan, kan tlukpui loh nan zung kai ngheh hun a ni tun hi. Tui pek hun a ni, zung kai ngheh hun a ni. Chutia ni lo chuan i dawn tur malsawmna hi dawng tak tak ta la tunah khan chawp leh chin in dawng nghal la, i phur zo dawn lo, i tlukpui dawn avangin Lalpan tui leih turin ti che a, chu tui leihna chuan chhelna te i zir a, inngaihtlawmna te i zir a, rinawmna te i zir phawt a ngai a, chu chu tui leih hun chhung kha a ni unau te u. Chuvangin Pathianin kan tawngtai te chawp leh chin chhang lo mah se, kan tawngtai te hul viauin ro viau thin mah se i beidawng lo vang u, tih tak se i bei zel ang u. Chawp leh chin min chhan loh mai vang hian beidawng suh. Phur lo deuh chung pawn tawngtai zel rawh, kal zel rawh. Peih lo deuh chung pawn inkhawm zel rawh. A thusawitu lama innghat suh. Tam tak chuan kan inkhawm te hi a thusawitu a zir mai mai hian kan peihin kan peih lo a ni. A dik tak chuan unau te u, thusawi chu chuan eng pawh sawi se, Bible atanga sawi nih phawt chuan a thusawitu a nun a ngai lo a, a Bible Pathian thu kha a nung sa a ni. Thu nung a ni hei hi. Chu chu pawimawh khawp mai. Chuvangin Hebrai ziaktu chuan thenkhat tih dan anga ka inkhawm te bansan mai loin infuih tawn sauh. sauh ang u. Ni chu a hnai ta tih kan hriat chuan infuih tawn leh zual ang u a ti. Chuvangin hei tunlaiah Covid avangin rei tak thla tam tak a inkhawm thei lo va. Tunah Pathian zarah Mizoramah te India ramah te pawh inkhawm a han phal tan ta a. Mahse mak deuh mai chu maw inkhawm an phal ta cheng a, a hma inkhawm thuai thuai la biakna hawng thuai zel ti ho kha hmuh tur an awm leh chuang mang hauh lo nia. Mizoramah pawh ni ve tho ti rawh u. Biakin an hawng ta cheng a, inkhawm kan tam phah chuang lo reng reng. Ti ngaihdan chuan ka inkhawm khat tawh sia, biakin a leng lo inkhawm tawh awm tak hi kan nia mahse kan tam chuan phah lem lo a ni. Engpawh nise vawiin kan sawi duh chu unau te u, peih lo tak chung pawn kal zel rawh, Pathian be zel rawh, tawngtai zel rawh, nangma feeling a innghat suh, nangma emotion a innghat suh, tui lei hun a ni a tun hi, phur lo tak pawn lei zel rawh, zung kai hun a ni tih vawiin hian ka sawi duh a ni. Pitar pakhat chu Khawpui dai fem atang hian a va inkhawm ziah thin a khawpui chhungah. A lo haw a, a tu ten ka pi vawiin tunge thu sawi an ti a, ngawi teh u, thu sawi pa pawh kha a hming an sawi a, ka hre tawh lo a ti thin a. Enge a sawi a tih pawh khan ngawi rawh eng tak nge sawi kha le a ti a, sawi chhawn tur mumal hi a hre ngai lo va ni. Mahse chawlh nitin va inkhawm thin a. A tawpah a tute chuan a tar tawh si a, ka pi inkhawm tawh lo mai rawh. Engmah i chhinchhiah chuang si lo, hre thei chuang si lo. Tunge thusawi tih leh hre si lo, a sawi enge tih leh sawi tur mumal i hre chuang si lo va, a tangkai lo emai. Tianga inkhawm hi awmzia awm lo, inkhawm tawh lo mai rawh. Khawpuiah motor te te mai mite an tam si, an su hlum ang che, an ti a ni. Tichuan nikhat chu chu Pitar te chuan a tute hnenah chuanin illustration entirna a kawhhmuh ta. Khalai kawngkhar bula meihawl dahna bawm kha lo la teh u, an rawn la a. Hei hi han silfai teh u, an ti a ni. Heta hian tui thun rawh u, a ti. A tute chuan tui thun an tum a, an thun a, mahse bawm ang nia vang khan tui kha put ral zel, put ral zel a, thun rawh u, thun rawh u a ti a, thun tir zel a, put ral zel tawp a, tute chuan, A pi, tui a khat thei hleinem, a put ral zel alawm, enge heta tui thun tangkaina an ti a ni. Chu veleh pek chuan, Aw, khatah chiah khan lo kal rawh u le, ka va inkhawm thin min sawi sel a. Engmah ka sawi chhawn thiam lo avangin a tangkai lo min ti a, min sawisel inkhawm tawh suh min ti a. Ente u, inbawm rang pawh hi tui inthun inthun a tui a khat thei miah lo mahse enge lo thleng ta, inthun tam poh leh inleih tam poh leh a bawm rang hi a lo fai tial tial a nih hi. Nichina dum deuh kha hi a fai vek tawh alawm. Chutiang chiah chuan An thusawi zawng zawng chhinchhiah vek thei lo mah ila, hre vek lo mah ila, nitin chawlh nitin a ka inkhawm hian keimah chhungril lamah faina ka nei a, keimah chhungril lamah hian ka hlim em em a ni. An thusawi te vawi tam tak chu ka hrethiam lo va, a ngaihna pawh ka hre lo va, awmzia pawh hre lo mah ila, Pathian chu Baibua ka va kal khan Ka buk tam zawh poh leh keimah lamah hian a fai a ni, a ti. Ken fai ka ni, a ti. A van ropui em? Unaute vawiinah hian Biakina thusawitute thusawi hi kan hrethiam vek lo ni maithei. A ro em mai, a hul em mai, chumi na sawi dawn chuan ka kal peih lo te kan ti mai mai ni maithei. Mahse, i inkhawm chhan kha mihring vang a ni lo. Pathian chibai buka inkhawm i ni a. Pathian chibai buk tura kal a ni a, hrethiam vek lo mah la, by heart vek lo mah la, chhinchhiah vek lo mah la, tih tak zeta Pathian hma chibai i buk chuan nangmah lamah khan thianghlimna na luang chhuak ang a, a zung a lo kaih dawn a ni. Chuvang chuan kan inkhawmte bansan mai lovin infuih tawn sauh sauh ang u. Chak lo tak chung pawhin, chak lo tak chung pawhin, phur lo tak chung pawhin, hul chung chung leh ro chung chung pawhin i ti zel ang u. Hun te a hnai tawh, ni te a lo hnai tawh a, Krista a lo kal a hnai tawh, chhinchhiahna hrang hrang a lo thleng duak duak tawh a. Pathian mi hmun tina mi te, Pathian a lawr tan mek a, sakhaw tina mi, kohhran tina mi, Pathian zawng mi te Beram huang an rawn pan mek a ni. Hei hian hun hmawr tawh zia a ti chiang a ni. Tunlai Covid avang hian mi tam takin harhna an chang asin. Covid awm hma ai khan Covid awm hnuah hian thalai te pawn harh nan changa Zoram ngeiah pawh hlasatu te nun zia te kan hria em kan Zoramah te hian an nung em em tu te pawh hi tun hma ang tawh lo. Mi tam tak he Covid avang hian Hindu atang te Muslim atang te hianin Pathian an rawn hmuh pha, Kohhran an rawn luh pha sin. Hun a tlem tawh a, hun a hmawr tawh a. Chuvan thlarau thianghlim pawn nasa takin hna a thawk a ni. Chutih laiin lo inthlah dah mai mai lovang u. Thusawi tuah mai mai innghat lovin, ka tawngtai hul em ai tih ringawtah innghat lovin, i hul emaw hul lo emaw nangma lamah innghat suh. Tawngtai saktu Thlarau Thianghlim i nei, Lal Isua Krista i nei bawk, chutah chuan innghat ang che. Pathian thu hi maw Bible hi amahin a nung sa tih nun chawp a ngai lo. Ka tawngtai anga a nung ang ti a ni lova, thunung a ni. Pathian thunung khan daih hriam tawn eng ai pawh hriam zawk a ni a. Chumi chu in ah tir rawh, a nung sa a ni. A sawitu ah ni lovin ama thunungah hian a nung sa a, chuvangin hul tak chung pawhin chhiar zel rawh. Amah hi a nung a ni, nang chu nung lo mah la. Chak lo tak chung pawhin tawngtai zel la, pe lo tak chung pawhin inkhawm zel rawh. Pathian nung bia i ni. Pathian nung bia kan ni. Vawikhat chu Charles Spurgeon-a kha kum 15 a nih kum 1950 kum January ni ruk khan Sunday tuk khat chu khawlaiah a kal a. Storm kan tih hemi enge snow storm an tia vur thli a lo tle a ni. Ruah a lo sur ni ti mai teh ang. Nihliap a lo keng si lova biakinn pakhat bathlar hnuaiah a tawm a ni. Chutia tawm lai chuan chumi a tawmna chu Salvation biakinn a ni nghe nghe awm e. Chu biakinn ah chuan mi 15 vel lek an thu a inkhawm a. Thusawitu tur chu ruah vang te pawh niang a lo kal lo va. Tichuan pheikhawk siamtu ni awm tak hi a rawn ding chhuak a, thu a rawn sawi ni. Isaiah bung 45 chang 22. Kawl kila mi zawng zawng te u, ka lam lo hawi ula, chhandamin awm ro tih chu a rawn chhiar a, sawi belh dan tur vak a hre lo. En rawh u, tunah en rawh u, en rawh u, Bible chuan lo kal ula, en rawh u a ti tih bak kha sawi belh tur a hre lo a ni. Charles Spurgeon-a chuan nung lo a ti em em mai a kha thusawitu kha thiam lo a ti lutuk, en rawh u, min en rawh u tih tih ringawt mai a tia, nung lo hi a ti lutuk, thiam lo hi a ti lutuk a ni. Mahse maw, a hnuah buaina an nei tak tak mai a, a nunah buaina harsatna an nei a, kha Bible chang ve kha an zir chiang tak tak chu, kha pa thusawi en rawh u, nung lo zeta sawi en rawh u, ka lam lo hawi rawh u, tichuan chhandam in awm tih kha a la fuh ta lutuk a, khami hmang ngei khan Pathian in thu a rawn sawi a, a tawpah chuan en mai tur a lo ni, chhandam nei tih theih ka nei lo tiin a rawn piang thar ta khawvela thuhriltu lar ber te zinga mi a lo ni ta a ni. Unaute u, a sawitute an nung emaw nung lo emaw lam ni lovin he Pathian thu a nung sa a ni. Chuvangin i tawngtai pawh nise inkhawm pawh peih lo tak chungin ti zel rawh, ti zel rawh. Chinese bamboo ang khan tui i leih mek a ni. Tun hi inbuatsaih hun a ni. Peih lo tak chung pawn i fa tan i tawngtai kha chhunzawm zel rawh. I fanu, i fapa tan i tawngtai te. I pi pu tan ai tawngtai te, i pasal, i nupui tan ai tawngtai te, i rawngbawlpui te tan ai tawngtai te, i rawngbawlna tan i tawngtai te, inchhungkaw tan ai tawngtai te kha hul deuh angin lang mah se. Bei zel rawh, bei zel rawh. Pathian thu i zir te pawh, i chiar te pawh hul hle mah se, bei zel rawh. Amah hi nung sa a ni. Chuvangin he thunung a inngah chhung chuan i mualpho ngai lo vang. Pathian hi a nung a, a thu pawh a nung a, chumi innghat apiang te chu an mualpho dawn lo va ni. Pathian thu tak hi a nung a ni tih vawiin hian ka sawi duh a ni. Chuvang unaute vawiin ah hian chak lo tak chung pawn i pen zel ang u, i kal zel ang u. Pai chawn chawn chung pawhin ro tak chung pawhin ti zel rawh. Lalpan a kalsan lo che. I hul em avang khan a kalsan lo che, i ro em avang khan a kalsan lo che. A awmpui reng che a, a hruai zel zawk che a ni tih hria la, bul i tan thar leng u. Vawiinah hian hul chung chung pawhin, chak lo tak chung pawhin i tawngtai zel ang u, Pathian i bel zel ang u, Pathian i be zel ang u tih hi ka thuchah a ni. Lalpan ngaithlatute zawng zawng in za vaiin malsawm vek cheu rawh se. Amen. Amen.